Tromir thla niriat zirtop ni kan lo thleng tareng mai mei niriat sang ni som ni parugania khovel thuthar then khatte kan an lor le dona chumi hmain hei kan channel hi kum som lai kan lo tling ve tareng maya pathian vena le kai hruaina kan changa voin ni thlengin har satna lian tham tok lovin kan lakal chho ve thei zela ngai thlatu te le kan subscriber te wangani ti te pokan hria a inchunga lom thu kan han soinon le ni sela ole hei tun lai chu khovel mi pui ngei ven Gulf buaina Middle East buaina te pon yatin Russia Ukraine lam han lain do reng mai bokania Gulf lam thu thar lian zinga chuanin US Iran inkara buaina lian tak mek hi hania video an hung ber kan tarlan ta kang khan US hianin Hormuz Strait paltlang tura ma alak na an cholsan leiloka a chan chu in biak na lam a hoi wangani hetai han Donald Trump chuan puanta kang khan Iran hian dilan pom lo le ani chuan ti in nataka Iran laga bai pui thla ka tum tak tak to thu te Iran chu leilunga tang anoi bo an niang ti hial khopin Trump an tong chuak bokania tuna hian point som panga US chuan aduang chuaka chu Iran hian an pom donem hria talani lova Pakistan kaltlangin US hian an rotna som panga te an theluta hei hi Iran chuan an ngai tu tur thu khan puang to a tuna hian US chuan an rotna som panga te Iran hian an pom donem an ngak mek ani Iran chuan US rotna peace proposal an ngai tu mek ni in an soya an thlir mek ni in an soi Iranian Foreign Minister thu puang tu chuanin ISNA News Agency rildanin Tehran chuanin US rotna tuna hian an zir chiang mek tia puanga US President Donald Trump chuan in remna kan nei thena turin Iran hian kan rotna te an pom ngei ka bei sei ni ate an pom lo ani ro chuanin Iran mahun hi athim Iran tan chuan chiat na lian tak a thleng ngei don ani tin Trump chuan soi chhun zom bokani Donald Trump chuan deal in remna an du thu asoya darkar somni pali nuwa chuanin in biak na thatak kan nei thei ngei ka bei sei di na soi chutianga nei chuanin in remna kan nei thei ngei pokan ringa ti in Trump chuan Oval Office a thuthar thedar tu te a hril he thil thlen ma hian punta kang khan Project Freedom US chuan an kalpuya hemi hnuaya hianin Hormuz Strait hon ani theinan Iranin an block chutlang ani theinan ma an la a an Navy longten ma han hruaya Hormuz paltlang tur longten escort in an gaita chuta chuan Iranian phalbik lovan kap ta ni kha boina lian zok chuak mai tura alan lain in biak na lam man hoile ta thunga tun hun hi han thleng mek ani US ina ruwa manna asiam indona ti topani na ta na rotna sompanga Iran ne na an thelu hi engchienge ti hi chiang takatarlan diloma se Al Jazeera ina an zir chian danin he rotna rang te han thlir don ta ila helai tui pui kong poi mo tak mai hi Iranin an hong ani a ni som thum chunga in remna an sign thei ni chuan US hian Iran an sanction mek tuna dollar lukla ding on engemaw zat Iran thil nei US ina khoiche theilowa an hrian mek hi man thein US chuan a siam sak don ni a soi ani chutiang chuanin blockade chungchanga hianin man thein US chuan an chhop chhuah sak don ni a soi ania Iran hian US hrek na US sanction hi kum som tel te meu mai an tuar to ania hengani wanghen an ramsum le pai din hun a chet pha viau ni a soi thin ani kha Iran in nuclear deal kalpui khovel sarkar chakram som panga tena an buat sai saka kha President Obama hun lai khan kalpui ania Donald Trump ron President Trump khan in nuclear deal atang khan US kha chuaka khamin hu khan na takmai in Iran ka hrek chhotan ni vo in thlengin chu hrek na chu lakal ani US rotna chuanin ni som thum chungin in biak na chinfel be sei ani a ni som thum chung hian full agreement nei man turin US hian ruwa manna asiam ni in alang chu full agreement chuanin in dawati to panga US le Iran ina tuipui lama blockade an kal ton pui meka entirnan Iranin Hormuz Strait an dangchat meka ni chuti line US chuan Iran longchol mun an dangchat ve boka chung zong te chu ti top vek ani anga hon vek ani turani
chutiang ani chuan US and Iran an rek na an thil nei te le sum le pai te po nianga chutianga an rek na zong chu a hlip ve vek thungang tin Iran nuclear program chu United Nations nuclear watchdog ten an lip senga an endikang ti te US rotna hian atel boka Iran hian missile program akal pui mek hi ati top turania tin annuaya a helpol khoi ti mai te ang Lebanon a Hezbollah te tin Iraq a Islamic Resistance le ral thuam keng pol dang te Yemen a Houthi te Gaza Hamas te chutiang helpol rang atran pui sum le pai le ral thuam manga alo pui thin te le training alo pek thin na zong a support na le a thlop na zong Iran hian ati top vek turani chu US ina rotna an siam point som panga hian ziatel ani boka tin US rotna point som panga hi chiang taka zia chhuwa emo chu tenga mi pui mu thaya puan chhuwa hi media te hian an nei lem lova zir chiang tu tena an zir chian le point lem te an hria ta tanga hi rem khom ani ri maya US rotna zinga hianin Iranina uranium stockpile nei nia an ngai meka uranium thlit fim kg zalibor vel zet hi ti riral turani hi US ruam manna le an point so panga hian atel nia soi ani Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu le Donald Trump te ina an soi dun na chuanin he uranium enriched sa kg zalibor vel zet hi ti riral ti chiat an du thu an lo soi to boka hetiang hi Iran ina nei rengani chuan ati chhelo ani chuan nuclear bomb siam thei turin step claim te chau Iran hian ama mo to don ti na nia hei hi kan ti riral lo ani chuan tunani somli chungin dona kal ta kha engma lo maya achang don ani ti in Netanyahu phei chuan a soi nge ni kha Tehran hian nuclear ral thuam anei don ti ya US Israel tena an soi hi alo chang let photo a kan nei don lo ani nuclear ral thuam nei kan tum lova amonom zonga nuclear thachakna man hi kan thu puile kan kaldan mek ani hi kan thil tu mani zo kan ti in an soi fia ve viau thung ani kha Iran hian US rotna hi apomangem ti hi zona lian takani tuna hian pangai takin formally takin Iran hian US rotna US proposal hi anna chang let lova amero chu Iran leaders train khat chuanin hi zirchena chana pek wat andunia soi ani video masalama kan puanta kang khan Israel chuan Lebanon a be puithana lin tak kalpui tuma wangin chulaya an kalpui tumna a cheng mi puite inson chuak turin warning an ti chuak ani kha warning an pek nu khan Israeli fighter jet chuanin Beirut a be puithana lin tak an kalpui ta a he be puithana kalpui ani nu hian Netanyahu chuan silai keng pol helpol tan in hum himna engma a turani lo ti na soi Benjamin Netanyahu Israel Prime Minister chuan nimin khan thu chua siamin Israel mel mate tan khoima him turani lo khoimun ma him turani lo ti na soya hi Israeli Air Force te na Hezbollah Commander le a thui ruaite beya Beirut chimlam dai fema be puyan thlak nuwa Netanyahu na soi ani kha be puithana khan Hezbollah Commander kha athi nianem nge ani bok hepa hi Israel na voi tam tak tha tuma anlo be to ania Elliot Radwan Force Commander nia soi ani hetila hian Hezbollah te chuanin Beirut chimlam dai fem a hian hun malian tak nain an la control nia soi ania be puithana thar Israel hian ni sanam po khana kalpui le bok tuna hian Israel Hezbollah inka hai thuthlung activate mekani maro chu inka hai an puanga ti lo chuanin ral thuam hmanga in chan ton na hi ala chol lem lo ani kha Netanyahu chuanin Hezbollah Commander tuna anda thata hi Ahmad Ghaleb Balout ani thu soin Israel mi puile civil mi te beina amo phurtu voitam tak Israel beina arwa manalo siam to tu ani thu soi punta gangkhan march ni atranga in beina tran atranga vo in ni thlengin Lebanon chimlama hian mi sangni jasari jatan thita ni in Health Ministry of Lebanon chuan an puanga mi noi som pani borvel zet mun himlama anin son chuak to nia soi ani bok Israel sipai som pasari he marjini ni atranga vo in ni thleng hian Lebanon chimlama an boral an thi ve to bok nia soi ania tin in bena thar chuaka ni lai ni khan Lebanon chimlama hian mi som pakhat zet an thi ni in
Lebanese Health Ministry chuan an puang bawk Iran hi in hremna atana in khailum wartaka kalpui thin tu an nia China ti lova chuanin poikhoi tu an nunna an lak sak tamna ania hei tuna hian China hian Defense Minister hlui pahnih an ti hlum nia soi ani China hi chu media ten zalen lova an khailum len ti hlum hi khovel hriata langsar taka puan zaran ni thin lo zoka tuna ero hi chuanin hei Defense Minister hlui pahnih ti hlum an ni thu media tam takten an ron puang zar ve tlat mai Chinese Defense Minister pahnih Wei Fenghi le Li Shangfu te thiamlo chanti ran nia an ni hi corruption kai hnoya thiamlo chanti ran ni ti in kan hulak ma hian atar langa China military court te chuan thiamlo chanti rin heta hian a ran ve ve khai hlum an ni thu Xinhua News Agency chuan atar lang ani tunlai chu hanta virus antimaya dana hlom tak mai darle mek ni in puan ania hi khovel media tam takten an ron cover chho meka WHO phei chuan in hei hi uluk taka zirchian turani thule tuna hian chui chian na chakzo ka kalpui meka ni thuan puanga hei hi khovel puma darle thei ani wangin an film khurtlang hle nia soi ani World Health Organization WHO chuanin thu chua siamin Island of St Helena le Johannesburg in kara flighta chuangte tuna hian uluk taka en an ni thu soin heta hian contact tracing an kalpui meka hanta virus kai tuna hian chui mek an ni thu han puanga cruise ship passenger te hanta virus awanga an thi hnuwa chuta tanga dar chho zelin tuna hian Island of St Helena le Johannesburg ka in kara flight chuangte WHO chuanin contact tracing nei ani thu han soya anwa hian passenger somriat pahnih le crew paruk April ni somni panga flight a khan British Island Atlantic Ocean a hian an thloka nichina flight kan soi Island of St Helena le Johannesburg in car flight a khan an ni hi an tela khata chuang te tuna hian contact tracing an nei mek ni in WHO chon an tar langa hanta virus eng chiang nge ni ti te chiang zokin video dot liakan kan han ti top don zet na a ni zan lama boruak thar lian tak mai Hormuz Strait le che vela thleng ni in alanga US Indo long ten Hormuz Strait pal tlang an tum line Iran in a be thut mai ni soyani US long lian pathum te Iran hian a be ni in media tam tak ten an tar langa chu US chun a chang let ni soyani Iran mun engemaw zata bomman thlaka tin Iran attacker te anda thaboka chutiang chuan boruak sosang taka ni in media tam tak ten an tar langani ole hemi chungchang hi voin tlai lama chip chiar zokin puan kan tu manga tukin jing lama chuan khati china khan kan handu tok photang poni se thu tharber he channel kal tlang hianin lo nga chang zel don nia ni man nuam vek ole